Matiang YouTube channel ithlir me ka wangin lom thu kan hrila che kan channel hi ilola subscribe lawani chuan khonga in min subscribe sak vela notification bell icon click la om kha thlang bok la kan channel a thil thara oma piangin ilo thanghal zel theidon ani bung somli le parungna Birmingham pantu rel nan man lo hlavin keti le awa pa chu an thoma kher mai chu ta tang chuan London pantu rel an pakai le anga chu tiang zel chuan Islington chu an thleng thei don ani anu ting jok keti po chuan kum engemaw za chung chu London khopui hi alo tlo to lova eng I lo leya indoor tur le ennom en tur emotal po a kal adu thina apasal son khan a hruai du ngai tat lo tuna la hian khuwa han chuan na tur hun thol an nei don mi alo le ngal min mudu turin engtin nge I min thei ti in riki chuan anu te chu azota le khanova thlit coffee chu a han in khala Amazon si a thu anu te chu a en kal boka apasal thi pha na thlona manga thingtlang khobeina a amo phurtu dik tak te khan zima chu an ayo atwar tu tur berama an chantir ti thu ka hrila minrin lo mel viona a hria chian du na in athin lung a min te po ani ange nu thatak hi ani mela vati buai po ain thlathun om lo sat ta ve ang apal tlang to zo zai te ka ngai to hian suang to zui zel ngam chi po ni in ka hrelove nang po mi thatak ini alom kanute chuti ni su sela min mu du na tur chan anei mi alowang keti chu anuya ngai thlang man hla takani riki kawa pangai nat om zet zong ilo ni chian hi nia iwa panai chun kani hi kasia alom ma se iti swal ani leinem riki chuan a coffee ken chu a han in le pop a anui azathun ni ngei tur ani a phu chuak lo chau a in thunun theinu chuan a suang to na ta chu aron phora London thlenhlan ka nga khlel to I muzau man po in arin om love kasia lom ma se nula chelo zet zet te tal chu ka mu ve in ka ring kan khwa kumnga chunga ka nula mu to te aya tam dai voina hian ka mu don chu ani si ale isoi dik ngotang renton khwa te zong tlangwal ta na kho than na om ber ani lo ve chiang alom abi takin detective tlangwal mel thatak tan lek phei chuan riki chu a han nui le a coffee chu in le ma se tuntuma hi chuan phu chuak tur omin alang to mi alo tukver atang chuan mun moi zet zet hi alang zut zuta athungil sot boka detective tlangwal mel tha kani chiang alom Abigail Pearson te in an va thlen chuan khopuya in dang te ang boka lian chongli zet hi alo ni a an khwa in te rigrek te ang mai alo ni ozong lo London khopui leili hnaya chutiang in chu engzan man tak ni angmo ti te chu keti chuan ader poina chu chin du ei lo Wales Rama Community Hall nena thleng tham zet ani hi mole atiril rudu tro kani chutiang ngai to na te chu sira hnolin kong khar kianga merik chu a han meta Abigail Pearson chu phone anin biak laya alandan ai da yanau pang hi alo ni a keti chuan kum somli ral kai or chau ani aringa aria chum biang mai samdum hlap hi anila taka ain cheina le amel mang hrim te chu pa ngai viau ma se atar mit chana amit meng chuan nuhlim phor ani lo ti atilang chiang hle thung pi Pearson mo Abigail chuan alo nui maya anui lui hram ani ti ero mu mai rual ani lo thung keti chuan ama ading nu chu hun engemaw atang khan anui zen to lo ti are thiam mai nia keti ininge yang tiro oni hi kawa pa riki ani hi lo lu ro choka kanin kom don nia an choka chu keti in alo be se ai dei na zaw awang po in wang le na in ang chia huan lama wa inzar phar duai hi ani a
in chunga tang chuan ni eng aron in kho lut sur a far thinga tanga siam chu ei dawhkan lian zet hi a awma chu dawhkan kila thutur chuan som an ni ta a thingpui nge in duang coffee avalo mom don ve preparation thingpui kan lo in jok ange ebi tin min kola kalom ngotang thingpui no ni ani ang chumo tia zo pa in Ricky chu avamela o pib alo mom ngotang ebi chu anui sei a tuntuma hi chuan nui lui ni to lovin anui ve tak tak ni in keti chuan anga ya chong chunga tanga ke pen thom lo chuk thlazel chu an ria a atong lar boka in turdu kan om elo mo leirol mel tha le du om zet hian chauka chu aron lut mek to hi alo ni a han mu chuan Ricky chu ameng phar ngal on mai asam chu atukhum lama tron ma se anu ang bokin asam aduma asei tha thokhat le ti po mu mai rual ani lo jeans ke kor aha a t-shirt war mol mang tak hi aha boka alan dan ngot ain amana to hle ang ti chu Ricky chuan aring thiam ve mai ain me pui em mai le ngal Ricky aron mu chuan chut leirol po chu anui sei a anu nui ang lo takin ani nui hi chuan enghel anei lo mel deuh a hun dik taka iron in lar zunia boite ti in anu chuan alo chiao aw wata thingpui no thum o idu ve chuan no li ani mai ole kanu kan lum hal ange ka fanu samantha ani hi keti chuan I tha mo samantha tin alo benghal wara Ricky ero chachang lovin ala thungoi kar mai soitur a hai chamani mel a thingpui lum ala so mai lo boka anu le in leng te chu aron po ve le thuaya chauka chhuar vela om ni ngei tur zo te dum le war hian an ron zui ngala azumana amal chunga abo tira sam tia ko ka du jok tia chan pa in Ricky lam chu awa en le a tungei ming alu thur zet chu Ricky chuan a han chul thuaka hadam tak anga lan atum wang ani a o ero chuan a chajia chu alo thlop lo na sa i Ricky kania englam toy nge ni a Richard em ni oni e kapa ming po kha ania nia ka ria lom Richard tia ko chu idu lo ti na ni ang mo chu wanga Ricky tia lam toy ni nge yang tiro Ricky chuan thathau mel zeta en2 chu rol thar mit meng poriai chu chan let ngei adu te reng nen angai na reng a hretop si lova mi ta hriat thiam na thuk tak nei mi anga lan be sei takin nilove chu tiang lampo chu ani lo sam tia ko idu jok ang kha ani mai Ricky tia ko hi ka du jok wang mai ania tin a chang sok soka dik tin kala kai toy ngai mi alo chutia a thingpui lum a sawa wanga a han tho chu a zo te pom te chu an zuang thlangal wata huan lama chuan anin chuak du na fridge atanga bong hute lak tuma sam kun mek chu Ricky chuan alo thlir zui dau dawa keti le abi te chuan hra thiam ti hriat takin an lo en ve reng boka anni pot leirol an lo ni ve to thin kha ania keti chuan abi chu an laka ade khirviau lo abei sei hle phone manga min ron thil khan thil hriat chian du nein ka khat ngal ti ila I hra thiam main ka ring keti chu le chen chu thathlon senga in ron kal lo ram ka bei sei I thiana chu pui idu ngei ti po ka hailo ma se engkim uluk taka zirchian to vek kha ani a engin nge an tor aya tortir ni om anga ngai tir chele sam chuan thingpui le biscuit hi aron choi pheya dokan chu ron kil vein akuta a khabedom mewin alo ngai thlave a Ricky chuan min thei ngei a in bei seya ka fin fia tlatani sam le anu chuan Ricky chu thlir dan dangin an thlir ta thut mai emoti hial tur hian an en du na sam jok chuan nui chung hian engtin detective te hi lo ni lo mo tin alo zota keti chu awa pa laka hian a hlim hle a chuang hle bok chutia anril rumin tuma a beina chuan puitu thatak ni ngei atumma Ricky hi computer lama chuan theu neu lo takani a khaminia jima helmet in vua camera in Afghanistan rama thla alak te kha engtianga ti dang lam nge ani ti te min hmu tir to asin
tunge zima chu ti in sambok chuan alo zot let thuaya a fanulaka ebi chu alung oi thokhat ani ti keti chuan a hai hau lo ma se atong kam le athumal man te reng reng chu ngun takin alo ngai thlakar ti po a hriat mai hau lo bok kanu te keti bial pa hi ani a ti in riki chuan alo changa keti chu alo kiai suka nupui pasal chungchang ba ka pomlai nei reng chunga kop nei chungchang vel soi chu achak lo berte jinga mi ani du sakna hlo lo pha na khop hial ni na nga ya ma se ebi chuan achuk zui lo hlawa awan nei thlak hle ma se adil chu don chau ni na lang khoi lam mi in nge chu tiang film chu khoi dang lam du ang keti chuan a chang hal mai lo anin kom ho na a har salai ber an chuang kai mek ani ti a hai lo wa ebi le afanu hi thatak ni ma se hun thim ber an lo paltlang dun to miawa ti lung nur thar le chu a hre ngang mai ma se thudik hriat chu an dik na chan vo ani miau si enge mo chen chu riki chuan a han hril fi a rela an chuan lai in thil khir deuh lai te chu riki hian soin zo na te po alo chang zel tur ani ti in an lo in rem siam lok diam to si a zim chuan thlona a an beina tur hmun dik tak hriat theina tur coordinates chu a pe a ma se radio manga hril chawng to officer awangin kha khwa kha be ani ta jok si ani sam chuan tong atum man zuawa anu aron in rol ta zoka thlona manga beina tur chungchanga aron betu kha officer ani ti kan hria alom ma se a sarjian in a hril le zia ka apek ang thlapin a soi chawng ni na soya dot a soi ti ifin fia thayem ni khoidang lamani ma ami a film original kan nei alom riki chuan an lo don sondan tura angai ange in an dong song ti a mu chiang kher mai komnom mel takalang thin sam chu angai na hriat lo mel zetin a thu ang ta phuawa entin nge chu tiang te nei thei tin azot zata kom to na computer atagin ania mor to nan a thlau thlak thula insurance atana aman tura ada that ania tunge kom ton chu tin sem chuan dil chu takin azot ta zela riki an a chan main ebi chuan alu chunga akut a han vaya angai na a hriat lo mel tak zetani ngoi lokte le mahar sama ma ani in pani in hatiang thila hian mithiam top thang in ni ngei po karing chu wangin ka hria thiam nge ngei theinan tum khata pen khat zel chau pen ilamole atua ma chuan tongzai an rel talowa chu vele keti chuan anin kom ho na chu a chhun jom angai ve to thung ani ti a hra thiama chu tianga a in rol thuai lo chuan heng klei rol pani te hian a hriat du a hriat ma in engkim an ti ching pen vekang ti a hlau thawng ani poika ti tak zet ani abi tora harang ti ka hra thiama a tul chen bak po seila ka du hek lo chu wangin kan mu le hriat chu ang te chu ka thei angin ka soi anga engtia ti zui zel chi nge ti ero idu thanna in ngat ani ang chu try tiem kalom ngotang keti ole keti chuan thingpui chu a han in te te a soi zom ma in thok a han la le ri a Zima Khan Lieutenant Morton a hna coordinates a hril hma khan a ziak chuak veka ti sual anei lo nana ziak ani ngei po arin om chu tiang te chu kan lo hre ve mi a hleinem tiro kanu ti in sem chuan ebi chu a han zota khetop na in hriat arin om lo reng ani ti in keti chu a lo tla zep le ta thuaya nu chuina man ber flima khan chu tiang chu alang lo tlatani a original a ero chiang takin alang thei thunga Lieutenant Morton an radio manga a hril nen khan ai nang hek lo ebi chuan atar mit la thlain amit chu anwai ta sok soka Lieutenant Morton chu tiswal tu zok ani itina ani mo tiswal satli ani lo po ka hlau hlel love du reng wang le tumlok ang thlapa kha kho bei ani theina tur coordinates te kha Morton Khan radio a khan a soi tlatani ma se engwain nge chu tianga atiang keti chuan a chang hal mai lo ebi Lieutenant Morton apa hi tunge ani isha shim shimem hrete renge le ma se chu chuan eng in zom na nge anei keti chuan a chang lok lo
Phim khur taka engkim kalpui hun lai takani ti po a hai heklo. Ebi computer han man mei tur in neyem. O na ye engatan nge. Riki hian engemo entir tur cheu aneya. Ebi chuan afanu sem lam chu ahoya. Boite laptop chu vala tatse. Bung somli pasari na. Anwa in computer screen chu an clear thapa. Riki chuan athiam thil han sovel chu a hre lo khop. Chu video a le khalo langlai chu a han thur chuaka. Balhaman Morton nena coordinates azi ana le kha apek lai video ngei mei chu. Midlong a mu fia thei ngei tur hian a han zooma. Ebi le sem chuan an lo en uluk ngang mai. Engtin nge coordinates dik ani ngei ti ishiat thei ti in sem chuan alo zot khawa. Anin mu tirphat atang khan keti chuan ebi fanu hi tleirol mai ni ma se mifing le dil chut zet ani ngei aring het bur kha ani a. Tuna po hian apoi mo lai mai atum mel lo khop mai. Kan hrebi khleinem ti in keti chuan alo changa. Rin om le mitluang tlam tak an ni na lan tir hun lai tak ani ti po asia. Ma se kan hre chom mayang chu mo. Zim zokin thudik chu asoi chuak mayang. Dot asoi hau lo bokang. Tuntruma chuan ebi zok chuan nuam ati farhan to lo ti asiat thei mai. Keti kathu soi tur hi khongain lo ngai koi lo sham la ka du khop mai. I thu soi te hi karing lo veti na phei zong ani hau lo na a. Zimanen hian inin kung kai na aril mel le mai si a. Chu chuan olsam taka rin mai ati har sa ve bokani. Athlir na tukver atang athlir ero akong mang riau bok si. Ti sual palung siat thak taka ama ang bokin ke ngei po hian kapu du nge yang. Kasathiam che alom ebi ma se thildang po ala omasin. Thildang a. Riki thuro chia kha han mu tir ve ta che. Riki chuan file pakhat hi a han honga. Ebi le sem tenu fa chuan an mu chian lo hlau ti hriat takin atol son dai boka. Keti i chuan he tleirol hian mu ve lo mai se alo duril ru khopa. Chu tleirol la chu alan dan ai daya kumtlem ani bok reng la taka. Alung chia thlak thayang ber chi in apa alo sun zo him hlot bok si nen. Chu thuro chia a han chiar chuan sem chumak tin ameng bial kok kong mai. Anu ebi po chuan a o madoma a thokok kok boka. Keti chuan atuar zo lo tre pani. Ma se an tornat chan pakhat chu ama nge hi ni ve thlatin a en hrebok si. Ebi chuan atarmit chu ala thla a. Akutin a hmai a hup tange nge a. Heng ho hian Richard kha rong takin an that iti na em ni. Thudik ni tur chuan oi avahar sa si em. Engtin nge he thuro chia hi in nei thei reng renga. Riki chuan tleirol du omi bem narem changa man nge tumin alo chang thuaya. Komtona karavana kan lut ru a. A laptop atangin ka copy alom. Oi karei ti in ebi chu a han ruma. Heng thil te hi chuti mai chuan karing don mi alo ti lo rema sapot te u. Ma se khatiang thil te kha Lieutenant Morton chuan apa awanga ti ani in ti na ani nge yang mo. O ni e ti in Riki chuan alo chang sam e ta. Philip Morton chu palar tak ani a. Chanchin thara po voi tam tak kamu fo to alom. Tual thatu ani theilovang. Ti in sam chuan tranakho tatlata. Chutiang thu asoi pa chuan Riki ba na achul boka. Riki chuan chu tleirol zu chu nuam dang dai ati hle na a. She om angalan ero atum bik mi alo. Aluthin nar pa in ebi po in. Rina vahar kher em ati chuak ponga. Min ring te u. Keini po hi nang ni ang thau hian kan omasin. Ti in keti chuan ebi chu alo hneema. Chu wanga lokal chu kan reng boka. Ipasal khan eng chungchang nge athi ma khan abuai pui ti hriat nge kan ringa. Ana chungchang min soi pui ngai lo. Kan chung ko ti dan ve reng ania. Baka han omdun hi chuan hun khoral hi au yom mani e. Kan na te hi chu kot kaya kan hu chia. Eng ma lung kham lovin kan omdun mai thin. Asoi lai te chuan ebi mitui chu asur zung zunga. Athawa bangale khanem chu awala a. Amit tui te chu a han rule ri a. A om dan chuan keti chu mani inthiam lo na hlira khatin asiam ve thunga.
kapa inzirna pindan so ti in sem chuan alo zota enge chu athu le hla engkim adana ani a enge motal mu chwa tura om mial theya sin anthil boy pui lai me ka chuan sem chu ain sorbing hne hle ti keti chuan a thei maya anthil wa lui chuan mak tak main avel tap chia mang ti alo hlau thon ruk ve nen chu tiang mi ozong alo ni hau si lo anu ebi ero adang dai thung ka thelo le samantha khata china khan kalalu le lo reng ebi chuan athu soi mek chu a soi zo thei lo tre pani le khanem chuan amit tui chu a han thu le ri a keti chuan tor har atingang mai thu dik hriat ngei chu adu thu sam ni ma se chuti te hrepa chu nu torna chu bel cha sak adu lo hle ani lunglowa lama ta che ebi kalo ngak ange inuam ti lo na tur thil ti turin kan be seimia lo che ania in peitika richard chuan min pui thei tu tur enge mon hu chia anei le nei lo chu kan the thei mayang kan be sei ai da in I tha a thlamuang taka om turin kan kalsan to jok mayang che u nu tin sem chu aronin rol thuaya kapa thil te chu ka en hre lo ania ka hathiam bik lo le tin ebi chuan a changa he thuro chia hi adik nge ani chuan tia soi pa in computer screen chu akoka heng ho hian kapa kha an thati na ani do na sin sem nge an phu bok ebi chuan amit tui a han rule a abuta ngat ngata isoi dikalom samantha thudik chu kan hriat chua nge anga yani riki le keti tenen hian we en chiang ta ula ke chu heta hian kalo omange lungai ma ta che bi riki hian azon na om chu a hrenge yang an pani hian an ti thei khopang kalo om pui chenga thingpui te kan lo in le jok don nia a han nui don zeta riki chuan nuam ti lo ruk riau na anei tatlat an nu fa hian an tuar na sa to mai sia apa le kha cherna pindan pan tura in chung pan na kailona anin zui chho lai chuan a pian zei farhan mai chuan amit ala kher mai awa nei na chu oi har ati hiala bung somli parian na lekha bu cherna pindan chu riki a lorin lok ang ai dein alo zawa bang pathum heng chuan chhuara oma achunga te chuan lekha puan chi hrang hrang hi ein tiang ur hlom boka riki ril ru chu an hnual ngal roi mai a om dan chu mu mai bik heklo lungai ma ta che ti in sam chuan alo hnema heng lekha te hi chu kum tam tak kalta mi te kha an ni to hloma kapa khan engma a the thang mai ngai lo poimo na an la nei takin ti in awong tha thrip thlep zel zo kani riki chuan a hmuarim te po anam hialin ka hria alo ti a nia isoyom zia chu ka thathiamin ka hria kanu hian khamin hu khan a hong le to lo hrim hrim ani I thathiamin ka ring sem chuan hon tumin tukver omna lam chu apana adona toy luat awangin riki chuan alo in dem tlok tlok thunga soimain angai to long masazel tur ani ang ti in ama le ama ain thil rumol mol boka ipa chungchang kha poika ti tak zetani a han ti chuak phonga soi tur tak po ni na hria sam chuan adar alo chin aka alai deuh ni na lang nia ti theidang om chuang hek lo le kanu nen hian nga ya kan nei ve le mayang chu an thu pui chu thlak dai adu hle to ani apa do kan lam chu apan ta daya kapa khan he file sen hi ado kana hian ain chop reng thin eng chungchang po boy pui se heta hian a om zelin karing nia file rong sen om chun ani a zon boy ngai lo le mu ol sam tura adu wang ani nge yang sem chuan makti mel zetin alo en ha a detective anga chet itum le to tina ani ang mo nia ani karing kalau en thayang em kalau mi khwalang che ti pa in apa thut thin na cher chu a han ko mu a riki chuan chu file chu a han honga sem chu dokan kil khata chuan alo thukai thar boka thoven mel zetin a ke te chu a thena a jeans ke kor chu hatalo se chutia anom lai chu mi in ron mu se eng tiang takin lang ang moti te angai to a an lang thakhat viawin a ring
arim tui inchul rim a han hriat chuan Ricky chuan a hmaa a in chhop lehkha puanah te chuan ril rupek ding har a ti ve khawp mai lehkha puana thu inziak te chu hriat thiam a har sa hlawm hrepa a tam zawk chu sum inziahna leh data chi hrang hrang hi ani a an vai mai chuan company pakhat safeguard tih hming pu nena in kung kaina nei ni tlatin a lang hlawma lehkha puan pakhata chuan shareholder te hming hi a inziak tlar dula ma se Sir Philip Morton a hming ero a inziak ve hauh lo lehkha puan te chu akewa a topa chuan lehkha puan pakhat ming inziak tlar dul na xerox copy hi a hmu fu ta a chu lehkha puan lulama chuan Houses of Parliament chinchhian na emblem po a chuang kalh mai sipai te hman atana ral thuam lei ani chungchanga thurhetu te hming zia tlarna ni mai hian a hria a chuta chuan Morton a hming chu a inziak ve tangeya Ricky chuan angaina a hrelo hle na a sam hriat ero a hlau hle thung heng thil te hi ka phone mang hian a thla la ila inu ina huang em le a hodon em ni alo rem ti lo ani po in kan delete le mai don alom a tha em te reng mai tukver enga chuan lehkha puan te chu Ricky chuan a han keng pheya enga tinge kha i me en mai lo tin sem chuan alo zota siam chop eng hi chuan lehkha puan a chhun khala chu chuan camera a en le ta a fia zo tok thin lo wang ania ani chumole sem chuan uluk zetin alo thlir renga Ricky chuan a phone thalak na mang chuan lehkha puan te thla chu a han la a alak zo apiang in uluk deuh main a en dik ngal zel boka ivoi khatina ani email lo top mai detective emo en thatu emo ini lo ngei ti ichiang mo Ricky chuan adara chin u ka pangai takalan phet atum boka tuna tak hi chuan James Bond te po ang hialin en hria a nia sempo Bond gal chelo le zei tak ani ve mai asuang tuana in a hruai bo thui ma in chanchin buhlui thlatam tak liam ta ati chhuah chuan amit alata thuta lek kangin a han bi thuak thuaka poimo na riau aneyem ti hriat tumin a bei ngiala ma se semipa in Afghanistan ram apan mani a chanchin buchiar nun ber hi alo ni a aom na nga ya da le mai a han tuma notebook te reu te khu na na man alo ni ti a mu chuaka thu inziana phek to ber na thlengin a keu chuak dapa hele khabu po hi ming inzia tlar dul na ani a ma se ming inzia tlar dul hnuaya chuan person an akut nge ya azia hi alo oma Philip Morton an safeguard chungchang lar lutuk tur beng daina atana aman te ming ti hi alo inzia ka anwaya chuan boina ngai ven hlo tak ti a inziak le a voi ni voi thum vel a in thai tlar boka athil chiar la ya chuan aril ru alo sorbing na sa hle ni ngei turani adar chung atanga kun dewa chu thu ziak ron bi ve tu sam om dan po chu alo thremi alova a han tong chuan a beng bul se ta tong hi alo ni a nuam ati em awangin athu soi om ze hriat tuma a be ngial angai pha a kapa khan Morton a chui ti na alo ni mo dot in soi lo thlat mai chutiang lam deuh chu a kokin ka hria iti ve lo mo chutiang thu a soi rol chuan Ricky chu a le hoya an khabe chu a in silo chau ani bere an thil mu chhuwa thar lom nan tia han fo sia mai hi adu viau na a angam ngang silo a phone box chu a han phor le ta a hei po hi a thla kala nge a tulin ka hria ati tur ati zo chuan sem chuan a phurna chu thunun har ati hle to a chukla ila kanu le inu te chu he thu thar hi izuril thuai te ang ngai dan thata kani chauka anju thlen thlak le chuan chu nu panhi te chuan nui hok chung hian noan lo dom du na an la thlit zo lo zu hi an lo in chop hnai hle mai boka sem chuan apa thi nuwa anu nui a mu voi khat na ani alim khat te reng nen alim lai takalo zar boi chu a hre hle a ma se an thu thar hria chu hril hlan a ngak hlel to bok si kanu kapa khan Morton a alo chui reng alom le ichiang chi amo engkim ziakin a chin chia vekalom Pearson athla kala nuala irem ti ngei ka ringa ti in Ricky chuan thu phachoi ni om takin alo soya
puitling an hming ngata ko chu harsa alati hle tho mai tereng mai tin ebi chuan a changa mu chu in neem Ricky le sem te chuan engkim an han hril fia ta a ebi chu a phur ber atang ta thunga Sir Philip chuan British sipai te hena ral thuam hral tu company atangin hlokna atel ani hmela ramboya in rol tura kan ram hnuk lut tu masaber po ama tho hi ani he company a hian asuma pei pung nge ani ti te chu thupatum nge yang chu eng company nge in ti kha safeguard ti in Ricky chuan lo chang wata seminu thilman chaklutuk le rem khom zung thiam chuan ane hle a kanu po hi journalist ni ve to thin tho ania ti in sem chuan Ricky ril ru hre theini om fashan hian alo soya an in nei awangin aban sana ke hi min hringta ani nu in ha hluya le te kati akong ila bo lo hle mai ebi chu a han nuya afanu ronna awang ngota nui ero ani lo afanu ngai san na ala hlo chho fo awang po ani yang chu nuama ti venga ma se richa ta thil zia na chungchang an soi chana chuan aril ru apele ta zoka lalpa le keti in lo ti dik chi mai richard an engtika emo morton chu ala pho lang ngei don ti asia a afapa ati hlum tir ti na ani mel coloring thailo cheu mai a police nena kan kalangai don ta chu ani hi afin fiana kan nei tam tok tura kangaya police lam point an lo la thu tak via win karing Philip Morton te chu mi poimo lutuk tak mai hi ani si a ti in keti chuan alo tui ni ve a police te kha I chang kham hlui to emo ka lo ti asin kanute chanchin bulama tuan ta zo kila a soi zo man chawa a in chir rang kher asin awa pa soi omzia silfia tura phut ni om farhanin ebi chuan keti chu a han ena thon thu sei takani ti in keti chuan mi ten an thin thrik theina tur chungchang lu pui lo hram hi adua thil buai pui lai mek an nei lama chuan lu pui hram atuma engtia ti chi nge ni don le apani in ti la ni mai lom tin ebi chuan a han rota Samantha nen hian Richard an Morton a chungchang a chui chu ang te chu lakhomin chanchin bulama a sangoi zon pui te kan lo va pe anga nangni pani point in thil nei te nen khan police lo va pan ve bok ula chutianga kan ti chuan arwalin thil pani kan ti hlotling thei mei donin ka hria ruwa man na thatak nin ka hria tin keti chuan alo changa asana a han bia Ricky keni pani hi rang taka kan holo chuan inuril ru kan ti ha to viawin ka ring tuntuma hi chuan Ricky chu alungoi lo bera atanga mani thu po ala nung theilo ani ti semisiat a hlaute reng nen aril ruput mang hriat tuma awa en chuan alo lungnur ve hle tho mai zanin chu heta hian riang mai ulati nia ti in sem chuan alo nge na somna du om takani sem ma se phurit kan ron phurnem to chewa lom mule ti in keti chuan hoi hom takin alo nara Ricky po chuan alung hnur ani ti thup alo tum ve ngar boka baka police ku takan hlan ma pole ka omanuam ma don ti na ania ebi chuan imi soizim hian thian thatak anei che uti a hriat ngei ka be sei ti a soi pa in keti chu awapan hnaya angonga hian dim te ina fopa keti chuan makati hle keti la chuan abial pa nen chuan anin then to ti thu soi chho kher lo adua tin ti in ebi chuan a chun zom ta zela Samantha nen hian in laka kan ban hem hle mai localin afin fiana tenen min ron hril lo ula chuan Richard kha ti palthil thuwa thi anga kan langai reng om si a that tu te la hrem lovin an la zalian reng om bok si a kati tur dik tak kati nge ka be se iti tur dik tak iti alom ithil mu chua te hian min thongin min tilung chalo ka ti theimi alo ma se thelawanun reng ai chuan ka thlang jok tho kan boruak ton hi alung chia thlak tak zet ani ti ka hailo hria thiam po har ngotang ti ka ring ma se mu che hi aman hla ka ti tak zet nang deu hi ania ka ti tiro u ka thlang che u kongka lampanin an kaltran don chawa sem chuan Ricky chu awa phathua ya
zodu le riat du dang te ila nei takin ka number hi ka peng che Ricky chu alhim kher mai ngai dan thatak ani ka number po hi lave ta che tiro in thleng ton te ang mit khap kar lawa an phone number chu anin chin sia sak dun ta a ebi le keti te chu omje nei deuh mai hian an han in en he ho a keti le Ricky ten kongpui lam chu an pana an len na tenu fa po in ban vai lap lap chungin an lo thlir liama rail station pana an kallai chuan keti chuan awa pa chu uluk zetin a ena athil mu te khan an valen hlotlin zia anem nget ti na em ni don sempo khan awa pa hi a holo hle khan a ria ayanga po chu ni se Ricky a phei khai vor azang wa mai